masalama numerical problem khoi to vini achon conditional probability odds problem kan khoi dona kalai khan country turatan do chu ama sami bok kha poi mole dona a basic concept kha country turaka he kan nei sa chu probability of a by b is equal to probability of a intersection b divided by probability of b kan nei ya helai tang in tem an ti sun zo phela kan man dan tur all sam zo ka kha a hiat thei dona heta hian number of sample space he kan thiam veka divided by number of sample space divided by number of b divided by number of sample space lo ni nga helai le helai kat chuan helai hi number of a intersection b divided by number of b kha kha hemi hi hela tangin helemi wakmana kha poi mo to doni what problem sa chuan ka hriat thiam tur akat dan ol sam der ni helai heta tanga hemi man nai he man thei veka hei ol sam jaka mang jok tur angai o chuan kan hriat tur tan kan du le chu what problem are re chuan kan hriat tur tan ka du chu sample space kan ziak masa thap anga le do na yele a die is roll die kan roll chuan enge sample space ka kan thriat anga ya ama sabera die kan roll chuan sample space chu 1 2 3 4 5 6 roi ta kan threvet ta ni he chu sample space chu chuan what theti karan zia thap chan kher chu kan thriat tur ta ka du chu khoila hinge ye tur hemi condition probability hi mangdon ta hei hi kalwa problem a khan kan soi le tur chu helai poi mo lai ta ka chu a zon tur b kha apek to ti kha kan ngai to ni tlemia ko thina lo thiam de hlek nga le a zon tur b apeto ti khan a basic point ngai to don ta ni enge ta hian apek to question en wang enge apek to le apek to kha kan ta na hriat tur olsam ber lo ni ta kholange apek to enge zon tur apek to chu lai if the outcome is even helai apek to hi b tur chu lo ni ta ni helai b lo ni nga chuan i zon tur ka it is a number greater than true hi hei a tur kha lo ni don ta na ni probability are condition probability are p of a by b ti zon a pe to a b pe to a zon tur ti na ni kho nge helai equation a hian i hriat tur ta nga du chu enge pek to kholai hinge i b kholange i a hriat chun a zo atina angani understanding a chuwang i b tur kha in en wang anga question na pek to chu ka b tur chu he ta if atite alo pek to sa kha b ni nga chun i zon tur kha a ti kha chen tur chuan sample space kan ziak ta sample space kan ziak ta thapa sample space a chuan i b tur kan ziak ma sang kan b tur chu nge tile and even of the outcome is even outcome even kha kan ngai to don heng even kha kan an en chuan he kan sample space tur chu o kan even tur chu even number 2 4 6 roi don ta chuan i b tur ka kan lo nei to apek to kha chuan i zon tur a kha kan ngai to le ve don i kan zon chu tur chu number greater than 2 ni chuan 3 4 sorry tan ziak thapang and even of the number greater than true chu number greater than true chu ingai en wanga sample space zel ka tori ta chu ti ni chuan number greater than true chu 3 te 4 te 5 te 6 te khalo ni don ta ni chuan condition probability man re intersection zone ngai ti khailo ngai to bok nga chuan hela hing kan ziak nga kan thathiam to a age apek to kha b kan tia kan zon chu tur kha a kan ti bok ta
ti chuan kan lo nei to chu intersection kan zon tur lo ni ta number of a intersection ka zong photang an intersection chu a intersection b is an intersection kan zong 4 6 intersection ni don ta ni chu wangin tain 4 6 intersection lo ni to chuan ti khan a number zone kan da thei don ta number of a intersection b is equal to 2 lo nianga so the probability to rakha probability of finding a number greater than true to p of a by b a b alo peto so formula mangen number of a intersection b divided by number of b lo ni don ti nani so number khalai te kha khit thiam nga ya etiani chuan a intersection kha tu ni number of b it exam kan chial lenga ta yan 3 lo ni lenga he answer to chu lo ni ta ni ada what problem are ra issue to chu question khai lo enanga b he khoi hangai apek to enge ka zon chu tu ra kha ti hriat thiam ka chu intersection zonga kim a zo fel ti nani a basic idea kan chian ngai ti kan khalai kha hriat thiam tu ra ngai ta ila chuan question number 6 kan kal le photanga a chan chu coin kha coin voi kha tos ani ta ta wang khan o voi ni tos di wang question ka jiek le thapang question milo en puanga question atangin khoilai hinge ib tur khoilai hinge e tur kha hriat ani mai kan ti to kha question ka copy le thapang ka jiek kherang question number 6 a coin is toss amun tan toss twice if the outcome is at most one tail. What is the probability that both head and tail have appeared? Then question kan copy ta phot ta ni conditional probability mangai cho don re rein khoi hinge apek to ngai to tur ni khoi hinge apek to en wang wanga enge ka zon tur econistos choice chu din sample space ka ji photang sample space ka ji kan coin voi ni kan to so kan thre thiam vek head emo tail emo tail lo ni don ta number of sample space ka ji ngai kher chu lo le I khoi zok nge question en vong ta khoi ve zok nge b niang le apek to ka b tur dia izon tur kha a tu orin ta helai hi chu he what is helai izon tur ri both head and tail have appear hi izon tur di wang in a pe anga alo pek to helaya alo soi to if alo pek dei to kha he b tur chu lo in do ti nani ye le b tur kha question tang ai hriat tei chuan itil ti tur chu zo ti nani ti kha hriat tur kan b le a kha kan hriat thiam to chuan khalai chu chiang takin kan tu ma kha hriat to ti dani cha b ji ma sang le a po ji ma sak thei ni I b tur chu even of the outcome is at most one tail. Lo ni ta ni. So the even to chu at most one tail lo ni chuan lai taki kan man nga ya at most one tail. Eng tin nge at most one tail om je chu. At most ta ka sia lenga at most one tail. Ami zo tongin kan zia kang at most one tail om je chu atlem bera atam bera pakhat ani ta atam bera pakhat ani chuan pakhat le 0 ti nang ani om je chu less than or equal to 1 ani 1 chu tel thei 0 po tel tu khala ta kan chin nga at most ati chuan at most 2 tel sa 2 chin noi lam pang zong 0 tel zeri no hala ta ke ti fulo om lai kha at most one tail om ye chu tail pakhat chui la thei tail pakhat chi lan nai la photang chu ta ko
tel om mi lo na zero kha ilak ngai don he the ilak ngai don helai tak kan chian ngai no tel ilak ngai he the tak no tel ni he tak hi kan chian ngai a basic idea ka hriat thiam turin le chikhan atam bera pakhadi chuan pakhadi langa zero pola tu tina at most true ti chuan pandi langa pakhadi langa zero pola ngai chian tur lai tak le tikhan b lo nei ta a kan zong leang a tur chu let and even of the even of both head and tail have appeared kan lo ti ta ni even of both head and appear head le tail landut na anom nun nge ge khera ka ama bo ti ta ni chu om ji chu head le tail lan the chu head tail le tail head kha lo ni le don ti na ni kan ti tu ra chu ti kha na zo le do na intersection ka zonga chuan adang zong chu ti fel angin alom thei to don ti na ni le ti khan textbook a cho lo hloma wangin khang ho kan chok chho zel ti na ni atuna kan eng lo lenga tuna hian intersection ka zong leang intersection chu a intersection b chu a intersection b chu enge ni ta he te le tel he ti lo ni don ta ti na ni he tel le tel he ta lo ni don ta ti khan the number of a intersection b chu true lo nia ka he ta probability of finding a if b is given nom ye chu a probability di lovin a number ang khan zia theya a intersection b divided by a n of b lo ni nga chuan a intersection a true number of b and leng ko lang number of b chu oh helai kan in chuan 3 ti khan ei an sa tu chu lo ni ta ni ti kan textbook ami kha karon cho sak chewa chuan example ami ang chi te poka ilo chiar nga hriat thiam thei tur angai to ang chuan question number 7 kan chok leang textbook a cho lo wangin maro chu example ami ang khai lo so lo thei le thei chuan a tha kopang le tikhan ka dan kal chho le anga tuna question kan ziak le thawang question zia kha mathematics a chuan tangkai na chin omanga a le b ka in mu ti tur kha ni wangin le question number 7 kan ti le chuan 3 coins are toss ti top meang find the probability of all coin so head if at least one of the coins so head le akhela hian kan hriat tur tan question ka karon zia da deuh na kherle chu kan hriat tur tan ka du chu question karon zia kher na chan chu a textbook nei lo en don thowa khalai khoila nge b lai tur kha in hriat angai ta ni find the probability of tai choron soi pa sata he tai ne find the probability of getting all coins so head sati ta ni hei a tur kha di zon tur khai a di ta ni chuan if apek to khatuna chu hei b tur long to zo don ti na ni le tikhan sample space ka ziak thoi nga sample space head tikhan head tail 8 tur kha lo ni ta ni chuan tail head tiang che kha tin ni ti chawanga a sample space kan thade in zia ka nga a sample space in zia e tur chu all coins so head chuan head lir kang khani me a chuan at least one of the coins so head ati chuan pakhatal head alang tur ni head pakhatal alang tur ni ti kha in ngai tur lang hei hi chu kenang mani ti tur ka da do na
nang manin ilo solve nga textbook nen ilo en ko panga example tenen adik na nga ilo adik na mu su thei chuan nang mani confidence siam dona kha chu kan kal san riang nang mani ti tur ka lefang i a tur ria tai b tur ria chuan ilo zir to sa ve khani ti kha ilo rianga oisen takin ma nang mani pon ilo ti thei do ni le question tu na chon dice pan hiang chian kalanga question number 8 kha textbook ina choka wangin question number 9 ka chok thunga nga ti chuan question number 8 kha dai pan hi thon ani wangin question number 9 kha ka chok jok thung don ta ni le question number 9 le question number 9 kan question ka jiak lenga eda is thrown twice. Find the probability sorry. A die is thrown twice, and the number and the sum of the number appearing is observed to be 8. 8 lo ita sala. What is the conditional probability that the number 5 has appear at least one. Le ti khan kan lo jiak chhota helai kan zia le kher chan chu a die is thrown twice voi ni thrown tu ri ta sample space ko zia dangan thiam to ta he ta 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 ka lo dei ta te khan 2 2 1 2 2 tiang khan kal chho zel ta ni 3 1 3 ka chu kan thiam sa vek to chuan ma se ta hian khoilai nge b tu ra ka hei b tu ra chu lai lo in don ta ni the sum of the number appearing observed to be 8 ti lai ka b tu ra pek phasa ka khan lo in ta ni b tu ra chu ingai tunga thuin ka siak to lo meang kan b tu ra chu number samakha an helai tangan samakha 8 ani turin chun mi ni chuan one om thela 1 6 ka chu 7 ani dei sia chu wangin 2 a theya 2 6 theyanga 3 5 a theyanga 4 4 a thei lenga chuan 5 an kala 5 3 6 2 ti kan hi I b tu rani ta ni some of the number appearing is observed to be 8 alo ta chuan ko this probability the number 5 pakhat tal alang turin ta ni a na tur chu panga number 5 hi pakhat tal alang tu ni chu wagen eng tiang an ti chuan 1 1 5 anianga 2 5 anianga 3 5 anianga 4 5 anianga 5 5 alo nianga chuan 5 1 1 5 ka alang ngi tur kha ani meya 5 5 5 3 5 4 5 1 5 2 ti kan kal lenga 5 3 5 4 5 5 kan la to 5 6 5 6 alo lom le don ta te na ni chu hi a tur kha lo ni ta tian u 5 pakhat la lang tur ti na ni ta b kha chu an sum 8 tur kha lo ni ta ni khata chang khan an intersection kan zong le don ta ni intersection tur chu 3 5 le 5 3 lo ni ka ringa an intersection tur chu a intersection b is equal to engele 5 3 5 le 5 3 lo ni don ti na ni ti khan kan cheng mo ti sol par lo ni ponil lo nang mani ni lo correct thei tur anga a number zog chuan number of a intersection b chu true lo ni menga chuan in probability of finding the number 5 appear at least one chu number of a intersection b
divided by, sorry, ko ito, number of A intersection B divided by number of B khalo. Ni nga number of A intersection B ay chun true ni nga number of B chu 1, 2, 3, 4, 5, 2 by 5. This kan ni lo tura ngayang kalai khan thiam tura ngai taila question number 9. Hati khan ani chhota ama dang ho kha dai so kha question number 8 ta chok to textbook ka hin oma 10 9 lo 9 kan choka 10 pokon thiam to nga chuan 11 poka textbook hi na khan chok chok khop meya amaro chu helai hian ron ti fel kan tum tho nga tlem dang lam hu question ho kha chu kaka letuna khan I b tura kha I finding tura kha information to chuan adang kha chu ilo zir sa ve khani to ni ti kha kan chian tura ni letuna chuan question number 11 kan te nga khalai chapter poi mo chu kan zo trep to ni question number 11 a chuan question number 11 a coin is tossed and then a die is thrown. Find the probability of obtaining a 6 given that a head come up obtaining kan ria tur tang ka du chu helaya chuan coin kan to sa chu mi zo dai kan thol le ni helai yan ria tur ta ka du chu coin ni tos ma sa sample space a chu coin ni tos ma sa head dai kan thol le om je chu ti han ziak ta beng la 1 le head an om du danga 2 le head 3 le head au the pakat I to sa ti kan ati dan dai kha 1 2 3 4 5 6 ani chun head ne ni combine ba sa nga chuan 3 4 8 5 8 6 8 ani nga 10 chuan tail ni combine leang 1 t 2 t 3 t 4 t 5 t 6 t lo ni le bi don ti na ni chu sample space har lo asan chu ti kan cho da san chu tle ba dang lam no kho sona kan bo chin chuan engei b tur le kan en lenga a thu kan soi to lawang kan a tur nen ale according to so then the die is thrown find a probability that and share so ta given that light ka kha I b tur chu lo ni le ta ni chuan b hi thui ka jiak to longa b chu set jogin kan jik nga that head come up to na shim head come up to the sim 1a stay 2a stay 3a stay 4a stay 5a stay 6a stay kan tianga chuan gi hei b tur ria chuan head come up na kha thuing kan soi le kan soi phot nuwa chuan a tur a kan an ti le chuan a chuan given that find the probability of obtaining 6 om to na kan en le wang 6 om to na chu 6a le 60 hi alo ni mei don ti na ni ti khan kan tha thiam tur angai la chuan kan an ti non lenga ta hian kan thria tur ta ka du chu an intersection kan zong photang an intersection chu a intersection b chu kan enanga khoi tenge an intersection chu 6 8 si hi ni ta chuan kan probability tur chu probability of a by b probability of finding a if b is given om ya chu an intersection kan ti du to lo kan ti ka divided by the number of b ani nga number of b ka om vele dualanga number of hei ta hian an intersection chu 1 chu ni tlat mai chuan number of b 1 2 3 4 5 6 adi ka nga 1 by 6 isol kan em ka nga manin in lo tura ngai la ti sol om pal theya khalaya khan nang mani pon in lo cho non vele a in lo ti khanga ngai do na enge ti sol pal je khom theya khalaya khan
nang manin ilo en ve ngai lo chok non le zel tura ngai tai la le to bet na question 9 kha mi chapter question 9 chuan question number 12 hlenga kha i har sa de ulai le hriat thiam har de ulai ni a question number 13 ho nga chu example a chok veka enge pek to ega zon tur kha i hriat chuan engkim mai khai chok thavek thei to don ani engma problem om to lo tur ngai tai la chuan top nan khoi helai kha objective a khan aron om thina objective atangin ilo homework ka pedu re re chuwa khalai kha top dan tuna hian a couple has 2 children ti kha objective a solve na in mulo pon he ta objective englawa khan oma khalai tang khan khami kha mani in lo mu so kan tumanga helai hi sample space ka harlai nia first no pangron piang kha first boy phirani wangin then first boy kha ron piang chu kha mi pa ve lo ni sela moron pek chu kha bi pa kha ma sa zo kha b1 ni se g2 ang ting kal tir nga apian nung zo kha zela ka tika heng ho we identify nga chuan hi ping ma sa kha gal zo se tin ti chuan tian nung zo ka b2 in danga no chuan gal sa ni ve g1 g2 tigani dale me nga chuan khabi kha solve dan a sample space in thriat to chuan dikhan or sam takin in thei to don ti nani chuan khami kha ila chok fu thelo in chu he ta objective a khan oma khala ha ilo enanga a basic in clear le theinan ilo chok le don ya ka lo me foin ta chun du tok pon me yang